min kiangi chuan gate pona wanted list thala kan tar hau chu a phone chuan ala dia ta noa chuan ron hu in a ron thlek ha a aya police station a ikal dek a police amo in tinghal ringota mi om thalhe lai ti na chia I thiama tinwa no a min kiangi chu ron in her thutin no a thla chu a ron lamol mola no a chuan hey engwangin nge ka thla ilak ringota to ngal ro ati a min kiangi chuan ama kha min vausia enge mobile ka uinen hian to kila ka evidence turani hi ti in kalatuma no a chuan oi loading te tia zuin tuna ithil thi kha dan bo chian na ani ti sha MT in a phone phorin a chalom ka thla ila boka keipon kala ve thei thau ti in min kiangi thla chu ala a ani chuan in hlia chai in tom hal ro ka thla la su alo ti chu la no a chuan ha in hlia do su video in kala a ilang vek thau ka thla kha nge ila kher ti in anui hwa a min kiangi chuan a phone lo lak sak thutin a pai sak daya no a chu a shil hai hle min kiangi chuan room to ka ron melin akal dai zui no a shil hai le thin rim box hi chu aw vakin azwang tora a noa in lampanin an lo lang noa chuan a phone chu shufai molin a tak zet hian a sir zong a ke vek ani hi atinwa no a ama a min kiangi kal chu ron hoile thutin room to kinama chu a ron mela noa chuan enge a ka zui lo che ania ima ka kalnge inunga ka kalidu soiro ka zui ru che anga min pu le in police kaule ringot angi o ka hokong ve thawanya enge isha ta ati a ngoi ringin an kal zui le mai boka kongka an lu ma chuan an hanin mel room le phota noa in chunga alu chuan do ka na not lo om chu awa hu a anu zia ni in boya ka thang chi ti sia kalau hak char che a ma se ka kal tamai subkha I ma in tilum ro o ka hmangai che ti alo ni do ka na anu rong bol sak chu enin in sum tum takin aigu ati hluka a hnuka ul treu fa palak tlak lau takani zia in ngai twa chhuakin anu chu a khongai hle a amit tuyat la le zoi a chen oma ve thung chuan min kiangi chuan a uite chu bol fa in a hlim hle a ama po a in veng him zau lau ti ngai twa chhuakin a uite chu a veng him theng yem ti ngai twa in a in ngai twa boi kher mai no a ve thung chuan tap zoin mit tuinen nap tuinen chu a e meka atuka a doctor chu va hmu in a doctor chuan adam doi cho thar chuan a kwa ti chian lau tur thu a shil thengil dai ti alo soya no a chuan a is strong cho tura lo ti in doctor diktak chuan kala thin rim thei lut tuka ati a doctor chuan tu po kan thin rim thei vekalom thilpa ngai ania in sum kha atul ber law mishing tu po kan thin rim thei veka ma se kan lo handle dana zir khan ra tha emo ra chia emo chwa mai thin thin rim la apui lo ma se a shisia zong in thin rim la e thin rim chan le tu laka thin rim nge ini ti tengai to la hetia I om chan dan tang min han shil te alo ti dam de ya no a chuan hun kal to soi chanin ra sur hnuaya karin a chan ti nen drug dealer omna ni a an rin hlial na mun bar an en thameka chu ti lai chuan karin mi pakhat an rin hlial ni ngei tur chu aron thleng chia a valu chilmai an ril ruk lai chuan office lama tengin ko landonga man theina wara nan nei lawa wanga lo let turin an ron shila no a chuan chu dealer pa yanga inti a mela la hmu lau chuan VIP customer ti aron mudon nge ani ti soin let san chu atum lau bur bara chuan customer angin an valuta room te chu an check kwal zung waiter pakhat la chian na lama waiter pakhat sambuang an supala room pakhata lutin chu dealer pa thui shwai te ni om tang nian chuan anin khwai noya no a chuan a hmu apiang chu a hnek chora a thian ten waiter pa an zui hnu chuan evidence zongin a buai hle a zon ngial hnu chuan damdoi bom ruak pakhat a hmu fu a chutia a check vel lai chuan a hnung lama tangin mi pakhatin zubur ruakin aron chu popa
alu chu a thingal zur zur lu hai zeta atluk lai chuan anaw shwai ujin akha chu pa chuan adula avita thinrim tokin chu pa chu avakhoya a hnek chor chor ujin a chuni khoshelavin a omto a chu pa chu a khoi hlum mai ang ti hlavin anaw pakhat chuan alo dang chok choka a chel hne lawa cha chu ani e chu ti lai chuan police station dangami te an lo thleng ve chop chila anron dang bet thei shama police chuan poisoi lo kuta thla ka wangin noa chu an manzui ngala thu an zot fia an thil ton te sheba wang chuan noa chu a thinrim hle a ujin ala in hliam puya twara a thinrim kher mai chuta amala chu an la suspend zui ngala doctor nena chuan in bunruakin civilian mi ka khoilawa drug dealer thui shwai ni in kanawa vita chan ka tum mai chawalom self defense salom ti ina in soi thinrim le hle a ma se ujin a po ka veng him zau si lawa ati chwai raya a doctor chuan ani chuan tuna chang chuan ti thinrim thei tu re re che hlat sham shami tum don ya idam wat thei mai anga lauti no a chuan ngai to wangwangin ole ti ina bu ngat ngata a ho tur chuan waiting room a min kyang i lo thu ve reng chu hmu in ti thin ur thei tu che hlat ro ti kha she chhuakin aruk thei ang berin aron kun chhuak da da a adam doi leite chu a fim khur hle hoi kwalin min kyang i chu alo om to lawa a tho hwai mai pona a chhuak cha chu min kyang i alo ding renga a phu zok thei min kyang i chuan enge heta hiani ti ve a engwanga heta local ve hinge ine alo ti no a chuan ka shel to che kha counseling kala chin ti ka thinrim ka insum theilo ti ka shel to che kha alo ti a min kyang i chuan kalom puya che alo ti khera no a chuan a hei hi sha em kani na ka za puila ve alo ti min kyang i chuan ani chuan tinge ka hmu hlau dewa i bi ruk zuk zuk alo ti a no a chu thin ur le thutin a chan chu nang hi ka hmu pe lo che mole a tha em a thenghil ro minin hau pui phet tum su o vakalla I counseling wala ro inanna ka shelau na chu azwala ni ka ring ati dwa a min kyangi chuan thinrim zeta enga mela thi idu ami ati tan tan lai chuan a mingan ron lama no a chuan chu an kau che chu man hmu in vakal wat ro kal ro ti in a takzet chi hiana tile supa anin chen shang ta supermarket ngak tu khan zanlama athil ton le thil thlen dan chu police alo shil meka chu ti lai chuan no a aron lut ve police chuan lo hmu in detective no hoi o ini tiro alo ti a dor ngak tu chuan makalo ti hle miswal ang dewa khan alo ngai ve char char sia police ne na anin belai chu amel zau zawa no an enge heta aron ti tia chupa azo chuan ani chuan helai veng vela mi pakhat piche ma in phel ruak thina om thu alo soya no a chuan a ani chua alo ti a dor ngak tun hena chuan ni man nuam le ti in an chuaka ani chu alo in thiam lo ru hle mi in midang chanchin a chhezonga an soya changa mi lo judge ve ringo chi ani lo zia azir chuak wai waya mi kan varal khat chiat an thian ten kan bula an soi chiata wanga lo judge ve ringo thi a fu berlo an chanchin a chhezonga soi pe deu te khan an erwang ani du chok no a ho leave a nga lai chuan min kyangi aron lang hlola biak lo sham tumin le lama lo hoi maka min kyangi chu elevator a chuan lutin a in khara no a chuan chhau to ringin elevator button chu a hmeta kong khara in hon chuan min kyangi chu alo la om reng ti awa hmu a min kyangi chuan enge a min hlawa mi alo ti no a chuan pumpel sham sham che ka tumani hi alo ti a an han in hial thinrim le phota a topa chuan an chuang chhaudun tange nge bangle laman la in hoisan ve ve zui chuta tang chuan min kyangi a hmu apyang in a biru ta zela a doctor mutura akala alo ompun alet le thaka in hmu tira hlau hle a biru kar tluana min kyangi omlo na lam hlira akala
Thin rim le ai chuan a zia zawk ani nge yang tlai khat chu an apartment compound na a chan ria le ei a tum lai chuan min kyang hi chu a uiwak pui turin a palang te ne na ron chhuak par le chhiaya naupang pahnih na uite chu chulan lo dila ala phal lo zui avan ui kum reuh an tinang nanga noah chuan a lo hmu anon kal lo na lam tur hoi chuan thurem so savin a thil ken chu a eya min kyang hi chuan ron hmu in ngoi renga kalpela tum chuan a uite chuan no a thil leilai chu a ron nge na min kyang hi chuan ei chak su a ro si I ei chuan I thau belanga I thimayang ina kan le thuna thil dang ka pezo kang che ati a noah chuan ngei zet in a ron mel zau uite la chu akal son du der lava noah chuan aya tak zet hian ati hluka min kyang hi chuan tinge ta hian thili lo ei khera ka uite I tiril tram zo vek ati a ama a thil soi kha no angei to ka lo tling mishing ta na pui lo chu uitan po a pui lo a thi om lo e mai ti pa in ui chu a ei tura pe ve a no a bok chuan ti turi she thlot lawani ka ring counseling kal le chen oma wa vel ba ka ti a min kyang hi chuan I introduction pek dan chu a chakhom mai elsen zetin a lo ti no a chuan a nia ke po ka bang bik lo ti in takana ka kar siam nan khan in sen ve nuala ngai do na kar ma glass le a hu ti ti chia a ma dar thalang po tha ka ngai do na aya engza tak sen nga yang mo ati a min kyang hi chuan I kar ma te chu a khwar sa ani kha a lo ti no a chuan ka sia alom siam ka lo tum thawa chuan a chian na lai takira chiat belawang khan ka lo me kar siam man nen zang na dom na nen atam via wang engza ni ka charge don che ka lo ngai twa me ka enge ingai da na ti a min kyang hi chuan I tong ma khan I ka ami khalem phot ro a lo ti no a bok chuan chen om kan ni boka mong ko tha lai na na nen discount che ka du a ma se thil pakhan min ti anga yang thil har sa chu ani lawa psychiatrist dang hula ka du chuan kanin mu chen lawanga ati a min kyang hi chuan ti mo a lo ti no a chuan chin men kalak lai hian min ti thin ur thut thil ka hmu lo sham sham anga ya ka thei top ka chwa ve a ma se vo in te hi en la in chen om ni chungin doctor thumun kan ro na ra tha a chwa hau lawanga ti a min kyang hi chuan hetiang thu hi ila shengai lawam mi I du lo chuan nangma kha ikal bau theyang ti hi alo ti a no a chuan chen om vela po hmu lo che tumin ka be na sat zia hi I muthiam lawami doctor in ang le zel nen mi che doctor om chunania ka in son thei lo ati a min kyang hi chuan Ivan ler ta ka lo ti no a chuan lo ngai dam su meichia ka bia khian ka thin rim thun ngai lawa chu wanga mi che doctor thlang kania alo ti min kyang hi chuan min bia kini in control thei lawa mo ti in meichia anga achit lo chu lana zetin nyak phoi lawa do soithiam over u chwakini don hi ati zeka no a chuan ka ti tak tak ka din hun nen mi wa chai ka man lo tak tak ma se meichia ka mel ta ya thiang lo ti na mi in en la min soi sakshem nuwa nang chu ila thoving theya ati zeka min kyang ila ala lung oilo ui ha mi ru te lutuk ati sepa no ala in lau shepa in eng moi soya ru te a mi a ru te a ru te ti min ti amo in ente ka chunga I thil ti awang khan in chirna po ini mi alawa mi ti in thin rim to kina ron thawa mi a anga ka tong kheri du ami a nang hi mi a po a berini hi enge isoi kha mi a ril rute a mi a ka ni chuan nang enge ini ve nang te hi I a aya mi a ti in a thin rim chu a se chil nok noka min kyang hi chuan anin biak na chu a phone a lo record reng chu ni in eng mi a mo soi te ati a no a chu thin rim box si alo record a wanga in sum ngai box si a thin rim lu tuk chu in sang phekin a mela siam chewak waka
aya ka oi thelo che takzet che hian a tingota oi ti na al twara du tok le photila kan channel te min lau ngai hlut saka milau subscribe tu zong chunga khan lom thu kan soye chuan ala subscribe lau khan milau subscribe sak le ula movie hmunom tak te ron le linzia kan tum don ya